April ni som kumsang ni kum ani a kumsom palimi Brittany dak swan zam tak chung hian anu anjelai le apashon Jesse James ate nasataka room le lamaya ani hnial ri chu longai thlain ring tak taka aw le kot in thlak ri te chu alo sheve veka anu phe chuan ani hnial ri chu ring tel telin aw hian an aw ani taber kot in thlak thom te chu lo sheve vekin lau em hian arum kongka chaw awakal hnuwa khoma chuan letli in a thukhur ta zawihzawih ti chuan a hnu dewa anu ina 911 a call ri chaw shelin kapasalin silain kalunga mintin mek ron man mor o in lo thlen ma in min kap man nge yang tia mang ang zeta phone a tong chaw she theil in chu thu a hriat vele chuan Brittany chuan arum kongka chaw hongin anu chaw vapui atum ta a Mase kongka kalna avon ma chuan silai pok ri chu hrechui zatin a hlau lutuk chu ading ta chuta ke pen ri chu hrechui le in chu ke pen ri chuan arum lam chu aron panzela chumi hnu loka apashon chuan arum kong khar chu ron chu burbur pa hian kong khar chu hong turin aron out tor tora Mase Brittany in kong khar hon sakma ma chuan kong khar chu ron ne khong tokin akuta shotgun hom chung chuan Brittany chu amel tarun maya chuta mang ang sa thian Brittany chuan khongain Jesse de su topro alo tilom lama ma se Jesse chuan khongain engchumo inu athito ati chumta muk mai Brittany chuan soitur emo titur emo po chu a hreto alo ading khong taring ringota chu vele apashon chuan khatia ding ringot lo khan 911 call da che a han tilia Brittany chu harta zokin apashon chu kalpelin phone chu awapan ngala chuti lai mek chuan apashon chu abul mai alo dingin alo en run reng bok nen chu chuan Brittany chu ati sam zolin phone number po chu a met thlei theimeu lawa chuta apashon chuan silai chu le kangin silai mu lak bel pa hian alam chu aron hoya zanin ze chu midam tak an thinge do ni aron titamaya hoison ni in achhuak zui ta ngalani ti chuan apashon a chhuat nuwa chuan Brittany chuan anu khan 911 a call ti kha hrechuak zokin room le lama chuan atlan pheita ngala anu rong chu wa hmuzoi ngalin abula phone lo le tirang chu ala a rang taka 911 chu call vatin anu kotwan pa chuan chang fan ro I chale vek don nia ti in anu chu abipa molmol boka ma se anu chu an en chen chuan chan thei ani to lo ti chu a hri thiam me tamaya ti chuan local police chu rang takin Brittany te ina chuan ron thleng soi ngalin thil om dan chu an zir chang ngal zongzonga ma se miswal Jesse James Lake Province criminal record po lo nei do to chu motor lo om to lo mai ni lovin ami tha tur tam tak te minglis nen alo bibo mandai to alo ni eti lai mek hian mel khat potling lo hla om saroni ti ina chuan Jesse chu ludrule chemchemin chuina chuan Brittany unaw nu Jesse James a fashon pakhat zok brandy chu ariaka saroni hi Brittany le brandy te nu nen chuan best friend ni in engkim mai hi anti dun ba ka khoi ke pa po anin zoi chat renga anin komngein anin ngai em boka ti chuan Jesse chu thom dim zetin saroni ti bedroom thim chapa chuan aluta a khoma chuan saroni le abel pa chu tuitaka lo mu in Jesse chuan lai chu awon ta thuta chu vele saroni mutui lai tak chu anung lama voiruk vel kap ta sotin chu silai pok thom chuan brenti mutui lai chu ati har zak boka chuta rang taka thowin engtin nge akhum a chwa santi po chu shimu malavin laulu tukhian khum hnoya chuan awak lut ngal ta topa chuti lai mek chuan room le lama saroni belpa ina saroni mang ang taka a kaumol mol ri chu hria in a silai pok ri kha saroni ka na ri nge ni dia chu a hre theita a chumi hnu loka oring takina saroni belpa thu a pe kwal ri chu hre zui le in bokniam ngal ro ron hoi chuak lek su thui oi lo chuan nang po kha ka vek nga lang che chu o chuan atit tor tora Brandy chuan chu thu petu o chu apashon o nge ni ti chu hrengalin chuta apashon o bok chuan khonge khanu kha om soiro khonge om ati ta bak baka saroni belpa chuan kashilo tak zet o khur zawihzawih ati ri chu a hre zui ta zata a hnu loka chuan arum kong kha chu ron in the hong thwain
Brandy chuan thom siam palhlau lutukin aka chu alo hup ngat ngata ma se thil thei ngil pakhat anei tlat mai zana khan amudona radio a play si a chu a radio chu ala in play re ya a pashon chuan ruma chuan Brandy chu om nge ni ti a hriat pha nge yang Brandy chu azam tak zet ani chuti lai mek chuan a pashon la chuan room chung chu ron in kwalin closet hong pa te chuan avabi kwal du duwa ma se tu ma a hmu tak lawa chuan room chu a chwa san be le ta shama amai ro chu Brandy chu a ngai ala tha theilo aron le le nge chu ringin lau chung chuan 911 call tum chuan phone chu a han bana ma se number me tora lo om reng lo chuta kongka ron ki kri chu shele in anu te chuan a min nge in aron kawa Brandy Jessian inu athadania aron tia chu vele Brandy chu chota chuan a thuthangal nok mai chumi hnuwa ngai to na film po mang theilo rilru boy noi chung chuan kara ama lo ngak tu au naw no Brittany bula chuan thulutin an omna lam chu an pantangala in chungan balo chuan an ron kau tora pona chuan ba chuak in police station lama shwai anita a heti lai mi khian police sampo chuan shiatiana lo chaw ngalin Jesse James a anupui best friend kap tu chu an lo song meka engril rupua hetia chetamai nge ani ti le mi engsat nge akot la twar theyanga adota tunge khoile atumang te chu an ngei to na ania ma se malak mai ngai na ero chu an shelau thung ni ma sela minidrei lo te nuwa Lake Province police officer pani de chuan saroni ina tanga hello te a chuan pickup truck elementary school bul lokading rin hel om deuh hi va hmu in truck bul hnaya chuan an vatlan pheya ma se chuti lai tak chuan Jesse James chu ron lang thutin police chu aron kap tamaya an pahni chuan ka fu ve in pakhat zok phe chu a ngonga tak aka bokni adin hmun chu a thalo hleya ma se officer pakhat chuan ranpuina radio chuan kau thei shamin an mani kap tu chu Jesse James nge ni ti chu a soi thei da shama ani na taka chuan Jesse James hi a hra cheng ho reng ina an soi dan chuan silai chelek thiam tak ani thole rifle pistol engchi poni se silai chelek hi a zai ni in an soi ani te chuan Brittany te unau po chu police station a chuan la om rengin chuti lai chuan police radio atanga officer duty ina chanpuina aron ngen lai le silai ka ani thu aron soite chuti lai mek po a silai puak ri lari dop te chu an lo she bebe ka ma se chanpui tu te an ba thlen meu chuan Jesse James chu ke in alo tlan bo man le to ani Jesse James hi Lake Province apiang le selian ni in ahun pumpui helai hmuna hian manga emi wang hian tlang ramlui le pahrawn song khoi mun po hi a thachang ema school baseball field ma chuan tlan selin chuta tang chuan longleng da khom na hmun lam chu apan ni a mi she sele in fit tak mai ram hnoya ani emo luidunga poni se survive thezel tur khopa zeile thiam ani a te chuan longleng da na hmun atang chuan bot pakhat chu ro chok le in abi bo zui takmak mai alo ni a hemi hnuwa hian mi motora an phone da chu ro chok le in a cousin aron kolta a hei hi lo soida ro kadama dan mi te kabum kwal the chung chuan an him don lo ka that zelang ti in tu emo ming chi sang a thale dor de chu aron soida chu ta silai mu chu ani tam tok hle bok nen a thutia ma chuan dina ami thale dor de chu tha ngei po atum ro hle bok ani te chuan hetiang alo ni ta ka chuan local police tan ringot po an mi be chu a hau tak te ema tin Jesse ti ang ma chon tor chuan organization pakhat che omin chu FBI ti ania FBI lampo chu ron enroll ve ngal vatin special agent net song chuan etiang anga hi chuan second khat po apoi mo zia a chiangin hunrei lo te po zel thel thei ani lo zia te arang thei ang bera mi swal chu andan angai ti chu sia in mi pahni athat ani mai lawa police officer te mi po akap ngama chu mai ba ka atha le to le se ala nei da deu dewa heng bak ka mi hlaom ti top ngal ngai hi anom chong lo ati nge nge te chuan April tha kum sang ni kuma chuan police chuan thei pato pin Jesse James a anu puile a thian thaber thata police officer pahni po tha tuma kap tu chu zong mekin
Louisiana Police Department lampui na po chu an dil ve ngal boka nima sila Jesse chuan biruk na tur chu ala she thei mai Mr. Wilson ina lo jo in biruk na tur adapa Wilson in nunglam nimina abo luk to na chuan kemven lui cheto tak hi lo dingin chuta chuan abiruta a chutian chuan Mr. Wilson le anupuina in an chho san vele an ina chuan valu ru in eitur le thil dang dang te chu avalaru ta thin ani nima sila ni thumje chutia atom hnuwa chuan Wilson tin chunga chuan balut le in Wilsona chera lo thulo chu silaya tin ngalin chera chuan a phor bit chuya tin a morem chan chun dollar za sum sari chu lak sak bokin chu po chu du tok lovin putar to tak Wilsona chu silaya tin chungin a motor lama anor pheile a heta hian motor chu khaltura ti in Mr. Wilson chu a kidnap takngal ani ta dira tichuan Texas lama motor chu khaltirin Mr. Wilson chuan do thlantur nei hek lo le Jesse thu ang chuan top zelin Texas pan chuan an kalta a konglaka te petrol te thuntir bokin thil dang thleng omlovin Texas chu an thleng ve maya tichuan mel somni vel zet khokar konga an tlan le hnuwa chuan Mr. Wilson chu konglaya choktir le in a motor chu a hal zoi ta mia boka heta hian zinvei wak midangina Wilson chu lo hmu in an phura engma hliam le na nei lem lovin him takin Lake Province a chuan a let le theita ani tichuan tuna chuan Jesse chu Louisiana Police la ka tang chuan hlataka awm ta chu ni a ma se thil ti swalian tak ani ta tlat mai state border paltangin mi a kidnap boka hei takhi federal crime zinga mi ani tlat si FBI te chu hriatir ngalwat ni in FBI special agent Haridil Lake Province a Salian ve tho Jesse James atinian po a veng in nei taka thin ngai me chu Jesse nu chui zui tura ruat anita a hetia FBI te kota Jesse case aluta ka hian Jesse po chu a chep to ngei na rin oma tin local police te a chhai boy ang mai chuan thila ul sam to don haulo FBI te chuan tips andong ta a chuta chuan Jesse chu truck stop Longview Texas a mu ani thu anon sei ta hlo mai agent te chu rang takin chu hmuna chuan an kal ngala ma se Jesse chu alo tlan bo le man tlat mai state dang hmun hlataka po atlan bo dei to ani theya ani lo puin Mexico lam alo pan dei po ani thei chumi wan chuan agent te chuan bordera duty chu kolin an vashil ngalwata a cheber po thleng thei turin anin bua sei ta top mai ani heti lai mi khian Jesse James atwal tha dan le a che dan de chuan Lake Province khotero te chu al ni ema tu po mai chu an thla amwang lovin aron kirle anga tual ron thatle mayang ti an hlau vek mai abikin a fashion brandy khum noya abiru ka wanga himda sham khan a hlau zola ala ron ni le nge chu lo ringin ama thatur le midang a thatur mabak a soiti ho thatur khan an kho a chuan aron net le nge chu aring bor maya chu mai ba ka thonei tu te thopuya thataka an zona te lo chang tur po hian khomi puite chuan an hlau tlatlom maya a chan chu Jesse mai ba ka a unau pa te pahni Frank kale Sunny James te hi an nau panai chang to a poisak nei lo miswal takwek an ni a tin Jesse ti unau ho hi an pa ina en kol chhodan je renga chuan nundan tha inzirtirna atel lo shim topa nau pantia ta changa miswal tura cher shim hi an ang deu ber tin in chunga hian mutna hun an nei mi ulawa an pa chuan pona ria te thinin a chang chuan thenom ti na te an jak boka a chang le an ui vul lai ina te thlan mo la te le in suk na dora te chuan an jak ve mai thin ani chu chu alani lo an pa ber tokia sangaman tu hian a chang phei chuan Sek Island an ti mai ram hnuaya chuan a fa te ho chu hruain a kal san hmia ba ka an mania survive turin ati ta thina chu no pangte te tan chuan a harsa in khowot lutuk hnuaya thomna lumpo nei lovin dam chhuadan an ngei to angaya du thlan tur dang nei hek lo le Jesse po chuan chota tang chuan ram hnuaya dam kho chhuadan chu a zer angai ve ta a hileng kim chu thiambel atum top ani ber chuta athil zer chuan na sataka puin ole te hi hlaumi alovin aman top mai zela utok te hi manin ten mi alo hian a fop nok zel thin ani
ma se a seilen danin zer te lo chu Jessie chuan thil sual te nau awangin man atok la zeu renga kumsang kha zakwa somriat pariat kuma phe kha chuan an khua restaurant pakhat ko ta tak mi pakhat kapin a that nge a ma se Jessie chuan an ma ni in ven atana kap mai ani thua sei thung amai ro chu kotlam chuan thiam lo chan te thowin East Paris Court House a shemna tor an puan lai chuan atlan chuak ta phut maya an zui velna in atlan bo theile tlat mai chutiang chuan thlatni chungza chu tlan boin police te chu abum zak reng maya ma se atopa ama chu ron in pelein jail chunga lo omme ka unau pati pahni chu aron som vele ta a heta a unau pati pahni hi poi khoina te naw wanga man ani boka ma se annuwa tlan chwa an tumna lama deputy sheriff chu an kaplum le ta shama Jessie chu kumria jail atangin kumsang kha zakwa somkwa proka khan a chok le ta ani ti chuan Jessie twal tha chan ber hi enge shiat alani lawa chu FBI te chuan shiat chwa poimo anti in an chui chiang ran ta chara chuta an chui zel na chuan Mississippi a power plant nama a thopui te chu komin ta chuan Jessie thuruk chu an she thei ta hlomai Jessie chuan anupui uire sanin mi chekop alo ne reng maya an beng chunga mi tho mi che pakhat nen anin kop te chu anupui anjelai chuan che chwakin anjelai le a best friend Saroniti Khan an kota man ngei tumin Jessie thona hmun Mississippi lama chuan soilok mi alavin an vakal thut maya chuta chuan kongka chu vakikin mi che pakhat hian aron honga ma se Jessie ero chu motor omlo chuta anjelai chuan Jessie a omem anupui kania a hantia ma se me chia chuan a omlo tho chu thataka lo soive main in hau thin rim imopo omlem no chuan an kalsan ve le ngal maya ma se Jessie ero chu chwa chalin ani po chuan chu nu chu a hmu to lo tur thu a soi nuwa anjelai po chuan engma soi zui bik talawa a chan chu Jessie hi a hmangai ba ka in chen adu bik lo wang ani nima sila a hnu ni rei vak lawa chuan Jessie chu maksak tak main ana thona hmuna chuan a khosaleta a chuta chuan a safety glass te a kut korte a phekhok te chu phelin hengte hi kamamo to lawe ti pa in thlakna ruma chuan a thelut pop popa chumi hnuwa mozolong nen pona atrak lam chu pan pheile in tennis phekhok a motora lo omsa chu a bun hnuwa in lampanin a in khal hole ta vuk maya ina chuan anjelai le Jessie chuan thil danglam te chiam omlawa an ti dun hnuwa living room lama Brittany nen movie te an en lia ma se maktak main an movie ina chuan nu pakhatin a pasal thil sual te na manjwa police ne na a hlandan bel alo langa chuta anjelai chuan an movie en laya me che dan chu a she thiam thu te soin chuta Jessie chandan chu a makle maya ke hi police ne na min hek ve ni tala chuan ka thatang che ati mi mai anjelai chuan engma soi to lovin involve turin bathroom lam chu a pansan ta ngala Jessie chuan phone la in tu emo a pe sui nga zata a fashion Brittany chuan Jessie an phone mang chu ring hel tariawin a mi che kop kha a bengi ni na sia chumi hnu dewa chuan room lama chuan lut in a lu hnu loka chuan anin hmel chhota a khatiang thil kha a thleng zui ta alo ni hengba ka hian he an boina thlen ma kum khat kalta khan anjelai le Jessie te chu a thian no saron ina khan chengin tum kha chu anin hmel boi te chem maya chuta anin hau chu Jessie chuan ko thoin anjelai chu a khoita maya saroni chu ron enroll batin aron thelpa chuan Jessie chu topmal tora shirin chok torin ate zuya chumi hnuwa a thian no anjelai hna chuan I thena ngai ni hiti ringo chuan ala thathia langche nang chu hita ila cheng theyang ma se Jessie ero chu a ombe karem ti to lo ikal san nge angai ti in anjela e chu a shil ta mol maya chu thu chuan Jessie chu ati thin rim tak zet ani ber ama lo danga lo hnial kal tu saroni chu a hota e mema ama hnial kal zonga a om ti hi Jessie chuan angai thengai lo rum khat po anjelai chuan a fanu brandy chu phone a bia in alaka alung oilo na te aum dan dik lo te awang chuan a hawa ma se brandy chuan kanun dan social thei ini lo nangma ngei pu in miduk dak lo kuthak mang ineya chu wang chuan ko dan hi ron social su alo ti mia maya chu po chu Jessie chuan lo shi phawe vekin brandy po chu a huat pha ta hle bok ani
mima sila ahun kal to chanchin tam takte she to ma se tuna omna berla chu thunei tu ti lamla chuan an ri chuak thei tlat lo khoi bera hian nge abi ro kangti in anlu an hiat maya in FBI team te po chuan jesia an hmonia an soinan hnungber East Texas lam chu tomi taringotin midang aka hlum le mangeya hmutum chuan ngor takin an zung zela ma se jesi po chu an khwa tang chuan a ombo re thei hau bik lo konglaka motor lo pharin Arkansas lama akala chuta tang chuan Louisiana lampan in akhwa Lake Province atanga kilometer somni pariat le ka hla chuan omni ta der mai amil shiat le ama puishe mi alo ho tapna lama chuan aron lu te ta ani te chuan abi rung na tur chu atan thlapha na tur omlova achan chu chulaya chuan ama kom ngei tu tam tak omin atana rin om ngam tur hlir anni a tin jesi hi amak vele deuna chu apoi seitu ani lo chuan tu ma chunga po aswal ngai lem lo mi kom thiam le polai tak pachatak mai ani angloya ma se apoi soi zeu te ta ni ro chuan tor hel om tak ani thung hei wang hian chian le ngai na tu po anga phian reng ani le chuan traile thlui hlon to chuan abiru ta a heta biru theidora lo pui tu hi lade uhlek to a an chung James Kelly ani in thomno ele in tur le amamote Kelly chuan alo peveka ma se chuta ni ni thumvel a khosak no le ka chuan Kelly te monu nen chuan lo che kholo le man sha min kar khat vel trailara a khosak no lo ka chuan jesi chuan me chedang pakhat alo min le man boka khoilam ni apan chi a hriat ni talavin adu na lama phur turin abial nu thar chu a in thla tir le bok ani te chuan jesi chu are bole ta wanga chutian chuan thleng mo za chung chu a chanchin po hria tur omlo chuan are ba ka a hno chui ngen reng chu a om talawa FBI agent di la po chuan Lake Province a chho san ne to nge helai vela hian jesi chu alabi ro kwal ring zok ti po hriat har sa tak mewa a chan chu helai vela hian farm hlui set hlui bot hlui ti vel atam emema jesi te ang ram hnoya po ni rei tak survive theitur khopa skill nei tan chuan khoi mun po hi arem chang theivek mai chu chon zon hmu ati hau tak zwal em ti in asoi ani chutian chuan thonei tu ti lampo chuan Lake Province chu tlokur zut ma se nothar be sei om reng chu an hmu theilawa report tam tak lo lut kur zutin chuta khata chuan an hmu chumi hmuna chuan kan hmu ti ang chi te chu zuin han bo zui thin ma se be dongin an let le nge zela tin a chung tinen po chuan anin biak po ruk reng chu ringin engtin emo an pu ruk thin chu han ring ma se man chhuana la chu aum der zelo chutaka ra mi puitela in an hlo wange alama an tran zok wang engma soya police lam han puido an om reng zelo special agent nei song pu in film khur zwal angai zia soin tuna chuan silai thatak taka thuam kani to ta ma se khati lai kha chuan tuna kanchele kang hi mang turin phalna ala omlawa ma se M16 ken phalna ero chu kan hmu chu ka kara ka kol rana a chan chu mun tin kan zong kwala khoi emabera in tongin kanin hmu ani the chuti huna chuan silai nei lo zo ka tan chu a him don lo ti ka sia a silai chilek ma sa zo ka tan a she don lo ti hi ka hre chiang em ti in asoi nge ani chutian chuan twal thana thlena tanga thlali hnuwa FBI lampu in jesi james chu most wanted list top tena antar til ta wang maya hetianga mihla zawal somzinga anda ta ka chuan thil dang song ain chumi lisa omzinga mi chu man kha an ti tur ngai poimo ma saber ani don ta a omzia bera chuan case dang song ai masa a chin fel tur ti na ani deu ber hemi nu a hian agent hop lampo chuan jesi chungchanga pui thei tur thil sei thei tur hne na dollar singa lai pek tiamin chu chuan jesi chu ati chep zol ngein an ringa tin jesi chung te po chuan an chung komini lo chu tu po mai chu ring hel thumin sum an tok ta chu atam tham ema chumi an i ta wanga jesi chu an phasan du hlom mai chu ringin an rel ro chu a boy ve ta hlom leya in tu ma in jesi chu Lake Province a chuan aron let le don nge alo le to renga next target kan ni anga kongka honroli min lo ka plum ve mai don nge ti te ngai to in an thlabar hlom ema chu mai ba ka a fashion bendi po khan jesi chu aron let le nge yang ti chu a ring het bur boka a chan pakhata chuan ama chu
tha adu ema athata silo tin Jessie chu thil ati to ti zolawa kalsan ne no chi ani lawa bulatan to thil so ti zo ngei tum chi ani ti chu richiang em bok ani ti chuan Jessie James atwal tha atang chuan tharuk lai aliam ta dera FBI lampo chuan tips dong lulin Jessie chu California lama in sakna huna athok ni in anon seita a ron kol to chuan Jessie thlala kami ang chia kha ami mo chu ani thuron sein na tho pe khok tharlak abun thu aron sei boka chu vele FBI lampo chuan chu phone call chu arin tlak nge ni sia in aron se zong po chu Jessie landan tur chia nia an shet nuwa Orange County a construction site zong te chu an tlo chok ngal ta veka ma se Jessie ero chu an hule ta chong lo Jessie mel ang tak te chen kha chu thil sol ti awanga thu boy nei mek mi mit la lo thei ang bera kho sak tu ma wanga langrin hlel omte an lo ni rek maya ma se ama Jessie ber ero chu motor awmle tari lo ani te chuan investigator te po chuan ingtika emo ber chuan an khua aron le tle nge yang ti chu an jing hleya ma se ingtika nge ti ero chu hriat the ani lo thung chuti rwal chuan poisa ani lawa chumi wan chuan achung te emo a thian te emo poina mamo hun ala nei nge dona chu an khua michin khat poina an rin dan ani boka nima sila engtiari nge engtika nge ti ero chu hriat ngeina aum ri selo amai ro chu September ni somni pasaria investigator te chuan thu an dong le ta hlawa chuta chuan Jessie chu an khua ale le to ti thuron hril tu chuan Jessie pa in a thian thaber bula Jessie chu mula I hai to ang alandan athlak veka ama po ang to lo ati chu alo hri ruwa ama a hmu ani ngo to chuan Jessie landan danglam thu chu apa chuan asoi ngo theilo chumi wan chuan an khua chuan alo let li a apa nen po ani hmu to nge ani chu an ring ta ngala te chuan ngun takin Jessie chu an chang le chanta ani heta hian ama a alo to la te a kalna tur omnia an hria te chu an en thata chara nima sila thlaa aral nuwa po chuan Jessie mel reng chu motor ala the chong lo amai ro chu December ni som pathum alo ni chuan NJ kili Jessie me chekop chinia soide singa pakhat le a pasal bo pa chuan FBI agent songa chu ron be popin Jessie alumana ta na an puisa phalzat kha anon zo chiang ta a chota chuan NJ chuan Jessie luman chu a hmu the chuan a pasal ko thlak ching tak chu thenin nun bul chan thatle na a man the ain be seya nima sela chutia FBI te anba bia ka changa zanga ne leka chuan NJ in chu kang tabakin engma chu man lo chuan akang fai takel maya ma se wani thlak tak main in kan lai hian tu ma ina chuan omlo hlovin nonna chan an omlo thung te chuan chutia NJ ti in kang ta ringot le amma loka Jessie luman chungchang awazonian chuan thil thleng pal nge in somna anei me ngem ti chu no chui tu te ngai to na alo takngala chu mai ba ka no chui tu te ngai to na ti boile zwal tur tingin ton ma a Jessie alo thokru to tu James Kelly chu chen shiat lavin afapa bo panian chuan an bo mak mai boka ma se atuk zinga Kelly James motor chu lui pakhata charni lein tuya changa anlak chwa hnuwa chuan achunga rong pakhat alo reng maya tin abul loka chuan rong dang pakhat alo boka apa zok James Kelly chu silaya ka ni in a shok chu chemte a zai ania tin afapa bopa po chu silai manga ka ani bok ani ti chuan police sampo chuan tu dang ni lavin an mi sol zon lai mek Jessie ti nge ani chu an ring ta hleya ma se proof ero chu omlo thung investigator te do theina po chu aniam so ta emema Jessie pa anu a u naw li achung tu song chu Jessie omna an shia ni chuan soimai tura shirin polygraph te an nei tir boka chuta an hmu chwa thar chu Jessie chu apa bula sona kal nge ni ti le anu in po atlo nge ni ti chu an che theita a hemin nu a hian agents te chu Jessie chu a chol ani chuan atop thleng po zui turin anin po cha ta ani ti chuan kumsang ni kum December ni somni jingkar ma taka Jessie nu le una pa ti in chu agent te chuan an balu chuak ta nge a ma se ama Jessie ero chu motor alom le chuang lo amai ro chu bedon mai tum lavin amma a Jessie a an ve kwal lai an kal to thin ho lai te po chu an kal le veka agent di la chuan
Jesse pa in chu ring hlel tlatin chuta ngai chuan Jesse chu a biruk a ring tatlat maya ma se in sung dap an handil chuan maktak main Jesse pa chuan phal tak hian alo lo tir ngala chuta agent dil chuan anau ti ho hna chuan heta hian a biru ngei angin ngai to pula in silai nen khan in ring ring ra o alo talawa silai man angai telo ani po in engma kan hlau chuang lo ma se in rin ma sakha a thajok ti in ashila le chuan chawkalama tanga tanin in chung chu an dap tanta ani nima sila chun lai tak ni si in chu athim em maya flashlight man ngai khopin athim ani ber agent dil chuan chawka chu chun kwalin engma akmalem lawa chumi hnu chuan chulai mun chu akal san the ti in midang chu a shil hnuwa room shana chuan an lut leta a chawka atanga chu room pana chu zo pheile in chumi room atanga lo pheina oma chuan room danglo om le in chu an living room ania ma se an living room po chu lo thim le vekin an flashlight ina a chun bak chu engma a hmu theile talawa chuta agent dil chuan a flashlight chu chhuata chuan da in ama chuan a lir tha a chu vele bang phena tang chuan Jesse chu ron chuak ta hlulin agent dil a din na atanga fit khat vele ka chuan a ron lang ta hlul maya akuta chuan rifle chu a om kokal zonga kingin agent dil po chuan a silai chuan a tin ba ka met mai theitorin alo injing sara na chuta Jesse chuan a rifle ken lai chu ama shok noi a khabia chuan chuk to pa in tuma ti nat ka do lo ronkal nai so ti in a awa Louisiana State Trooper chuan agent dil chu ron potson batin chawkalama chuan a hnu in a hnu pheita topa ma se agent dil chuan Jesse chu labe zui tok tokin in pe mai tur chuan a thlem zui loma a mai ro chu Jesse ero chuan chuak ngal ro tuma ka bedon lo chu chuak ro alo ti ta thot thota a hnuwa chuan Jesse chuan mi pakhat che abiak do tho soil in chu pa chu body ka twelta ania chu vele agent de chuan kal to ta chu kol ngal patin phone chu Jesse lama chuan an the pe zuya phone alak rwal chuan Jesse chuan Mr. Caldwell voina hian mitam tak ka thaton a hantia chuta ani chuan ka shia alom ma se karon thlen ve ma chu toma lo thatri so ti in aron changta ani le chuan Caldwell da chu aron thlen hnuwa Jesse chu mai chana aron beta a chuti lai ring po chuan Jesse chu a automatic rifle kap chhuak theinin chuan in jing ringin Caldwell ta hnena chuan James Kelly le a fapa bo pakha ama tha ani lo thu a suita a chu mai ba ka anni tha thuwa thiam lo chan atum lo thu chu soitel bokin intiam kamna hmanga enjem na siam puitumin semi the bull grano chu man adua chumi omzia chu twal tha awangin kumsom chela atangang ti ania ma se Jesse chuan hun tam tak anei bok nen engkim alo in ngei to fel vek ti a hria the amai ro chu kel to ta chuan Jesse ngai thate twal tha awanga kumsom lek tang tura katiam che chu thil theilo ani chutiang katiam che ai chuan heta hian min kaplum ve lo zokla a tha ang thil theilo ani I thil dil hi a hantia chuta chuan Jesse po chu nui ve taringotin engma lo ai chuan tlem chuan ma kan son ve shetalom le ati tarangot mai ani ma se kumrei lo zok tang tura angena chu thil theilo ani ti a hriat nuwa chuan Jesse chuan thil dang angin le ta a chuta chuan apa le u nau te chu ama anlo humawanga shemna an tor to chu su sak torin angin le a chu ketwal la chuan lo rem ti sakin Jesse po chuan in pek arem ti beta a chumi hnuwa Caldwell chuan asilai le amo te chu petura tli in Jesse chuan hantim deuh de tin silai le amo chu akuta chuan a hlan ve zuita ani ti chuan ha ema thlaria chungzet tol thatu Jesse Jamesa an uma an zon chu atopa an man theita chu ni a kar ni hnuwa Jesse chu saroni atha awangin first degree murder anjelai atha awang khan second degree murder le police officer tha tuma abe awang khan attempted first degree murder ral thuam kol thu boy ti mangin thiam lo chantir ani zuita a dam chunga tang tura ti ni in James Kelly le bopa thana ero evidence omlo awang khan thiam lo chantir lo ani thung ato bera chuan Jesse James ati ang mishing he chu engtika ma anin thlak danglam the tak tak lawa jela ompo ni se engtika imo chuan alatlan chhok le mai lawang ti a hriat lo chuti huna chuan midang thatle tur hian
a tim po a rin om lova ani lo vek po in a u nau te zinga mi tal hian inge mo ber chu thu nei tu ti beng thleng thei thil hi an ti le thawang chu hun chu lo thleng po ni se mak kan ti lawang ti in agent nei song chuan a sei chhuak hial nge nge ani ole khati song kha tun chuma kan case ngei thla khau le the chu alo ni le ta a he case song sanga in ngei dan te comment section lama in lo sei vele cheu don nia